Welcome to Mizo Helpline Show channel. Awle, he video hi a rapthlak khawp mai a, Christian nula a ni a, nu leh pa nei tawh lo a ni a. Tichuan, he police pa hianin a duh lo chung sex hmanpuiin hmeichhe zahawmna a ti bawrh bang a. Eng pawh ni sela khaihlum a phu in ti ve em? Tih te kha lo sawi ta ula Christian ih Christian nula a ni a tichuanin a englo tu hi Pakistan ih Mohammed Jamal a ni a tichuan umm silaiin a kap bawk a ni maw. Chuan hei hi video hi a evidence a ni a hei english pawn a rawn dah a han chhiar ve hrim hrim ta ila a video kan en hma lawkin an orphan minority christian girl Sarah hmeichhia hi Sarah i a nia hming hi was assault by policeman Mohammed Jamal in Pakistan when a man tried to protect her he was shot Despite video evidence, the case was cover up because kan chhiar vek tawh lo vang kha kha awmzia tlangpui chu a ni ta a ni. My tablet ओए sir ये देखिए sir police वाली गाड़ी है ना इसको number है ना कुछ है ओकारे का नंबर है और सर अभी आपको दिखाता हूँ इधर भाई वीडियो ना बना यार और ये देखे सर तेरी मेहरबानी माई टैबलेट ओए परे वीडियो बना ਉਹ ਪਰੇ ਕਿੰਨੂੰ ਡਰਾ ਰਹੇ ਆ ਇੱਧਰ ਫੁੱਦੂ ਸਾਡੇ ਰੰਗਵਾ ਦੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। सर ये देखिए ये माई सी है सर, मांगने वाली है सर इसका ये देखिए। और ये सर पुलिस वाला देखे इसका मैं अभी आपको कोड सेंड करता हूँ। नाम की है भाई तेरा? वीडियो ना बना। सर ये देखे बदमाशी कर रहा है सर ये पिस्तौल के साथ। ये सर इसने मुझे सर इसने मुझे शूज मारा है सर इसने। ये देखे बारी सोने बारी। वीडियो ना बना यार। ਵੀਡੀਓ ਤੇਰੀ ਸਾਰੀ ਕੁਝ ਬਣ ਜਾ ਸੋਹਣਿਆ, ਇੱਧਰ ਵੇ ਤੈਨੂੰ ਲੱਗ ਪਤਾ ਜਾਏਗਾ ਤੂੰ ਕੀ ਕਰਦਾ। ਇਹਨੇ ਮੇਰੇ ब्रस्ट मारे तो इधर पिस्तौल। मैं अभी आपको बताता हूँ, शक्ल तो आपने देख ली सर। इसका नाम है, नाम है ओए ओए दी दिया नाम है मेरे। ਜਾਣਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕੌਣ ਮੈਂ? सर ये देखो सर, सर इसने मेरी टांग पे पैर मार दिया सर। सर इसने पैर मारा है सर मेरी टांग पे सर। Tikhanin silai khan a kap thuai mai ni a kah ri te kha no hriang a a rapthlak khawp mai tiang em em a nun rawng hi chu ih dim bak sak lovin ahh han hrem ve thin sela na thei ang berin ka lo ti thin khawp mai zel an tang a an tang tikhanin ih khami an thil tih phu tawk kha an hmu thin lo niin ka hria zel tan ringawt hi chu engemaw chenah hianin a lo nep deuh thin nge mawni an ngam pa riau thin a ih chuvangin a lainat awm tak zet zet a hmeichhia hi an inchan ve ta ula maw a rilru nat thlak dan tur te silai te a keng bawk si a a hmeichhe tan kha chuanin nia han tan luih vak ngaihna kha a awm dawn si lova chhan te pawh a chak awm viau a ni. Police ve si ah chuanin a nep khawp mai a chuvangin hmeichhe zahawmna tih bawrhbanna tin chu mai piah lamah silaiin an la kap zui leh nghal a a hremna hi a na thei ang berin tawk ngei se tih hi keimah chuanin ka ka keimah rilru a ni a amaherawhchu engtin nge hma an lak ang kha chu kan hre chuang lo va amaherawhchu tam thei ang ber nei thei dar ni ta se a hmel te hei tiang hianin a lang chiang em em mai a ih nge inngaih dan te comment lamah te i lo hnuchhiah ve hmu hrim dawn nia.